ama sain he video min lo thlir sak tu zong te chi bai ka buk chewa tun tuma hian Google Play Store hi a him chem ti chung chang kan tar lang do ni ole Google Play Store hi Google official digital distribution platform din tak mai Android le Chrome OS manrua heng smartphone tablet TV camera computer mangtu te ta na software download na hun pui ber ani atira mobile apps lem te chau anda aming po Android market ani October ni somni pani sangni pariat kham Android smartphone TC Dream kan ti mai T Mobile G1 uninstall phota kum samni le som pani kum tira khan Android market chu an upgrade le software application mai baka games productive tools chi rang educational software entertainment apps le digital content rang tuna kan huam movies television show ebook le audiobook thahnem tak an chung khoma ti chuan Google Play ti in aming an thlak ta Mars niruk sang ni som pani khan tuna kan mel riat Android smartphone kan mu Google Play Store chu aron piang ta ani chu software dam te ang booking security anei kimvek biklova harsatna nei ve reng thin Google chuan Play Store himnan Google Play Protect le sticker developer verification process hmangin Google chuan security khauh tak mai an han siama heng ba ka hian Play Store software upload reng te hi uluk taka lo scan turin malware protection service an mangle bok ani automated system le manual review mangin virus kai thahnem tak kum tin an pai thina kum sang ni som ni palia khan apps hi 3.5 million lai upload ani Google hian khovela mobile app sum do na lian ber software tam ber na to tu le download tu nga ber ani heti rol hian cyber criminal ho poi khoina hun lian ber zingami ani bok apps himlo kan download lo nan developer registration le ID verification process khauh tak amang mek boka heti chung po hian Google Play Store hian virus la tak hi an lom reng tho mai tuna i man lai me ka po khan virus engam sa chu anong dom ti na ni chu wang chuan apps emo games emo create chen lo chu phone khan download mi asu chu kan cha du mal cheni kum sang ni som ni pali remote po khan Play Store apps ni line virus an kai ti mu chuania heng apps te hi khovel hun ranga mi mak ta doi riat lai mai nan lo download ta heng te hian security protocol an pal tlang thei tlat awangin phone le Android device tam tak a khoi chia ani Play Store personalization photography productivity le lifestyle category te hian malware an pai tam thin le boka i phone kha han in la Google Play Store kha han in la i hrethiam thei mai heng hawa hian man chap tak atam maya heng te hi virus siam tu ten target ber alo ni le thin sia kan film ko rangai le mai abik takin education apps kan tia zirlai te le zirtir tu tena an tangkai pui apps hi download tam ania heng hawa hian malware hi an thun teu thin boka kan film ko rangai le boka tin milem JPG file kan tiang chia te hian virus an thun thin boka hei ba ka hian software emo ilo mangta apps lo download ta paid version ale nge ni lo chuan advertisement rong kal thina ni hei hi chu nang po khan ilo mu to tho karinga mobile mang tu te hian ni tin mai hetian ads hi kan pu thina ni heng ho hi virus an tam naber zingami ni boka virus hi heta hian an zip nim hle maya click tu rang te arul lang thina ni kha khang te kha click lo tur ani heng advertisement te hi abik takin Minecraft te game software rang hian an the dar sa hle ni tun haya hetian apps la tak hi som ko lai mu chu ania tin chu baka Google Play Store mangin mi mak ta doi chuang lai mai nan lo download to boka film khurangai hle ni September sang ni som panga khan brain test app siam tu ta chuan
Google security ti buain Android man ruwa makta duai telset maya malware an thedar siam maya brain test kan hanti hi test na chikhat apps manga ya kan IQ test na te poniam chu to kong si rang rangin idom tak takin an da thrin ani Google ten an hriat chhuwa vele Play Store train an pai ngala in Mars sang ni somni khan research beitu te chuan Google Play Store apps som nga paruklaya malware chikhat tekia anti mai hian mu chuwa boka han pai ngal vat ma sela makta duai telset download alone man to a virus bot header nim leni Zulai sang ni somni pakhat khan Play Store trojan virus kai apps pakua te chuan Facebook login ID le password an ru chuak hrin ti hriat ani a hei po hi pak pai thuai ma sela makta duai nga ai tam lai download man lo ni tlat mai peka Facebook ID le password a khoi chhenem le man ani September sang ni somni pakhat khan Play Store mangtu ram rang somsari zeta virus chikat trojans grease horse an tiang si ho kha adar chiam maya he virus hian a mangtu ter hian mielin virus kai app rang zani ai tam lai mai min lo subscribe tir hot maya kan hriat mi lovin khatia min subscribe tir ta ka chuan an mani khan du tokin an software akha an run rana notification te an run siama oyom tak takin a hre chiang lo tan phei chuan click ngai chi te kha alonia hei hian virus a the dar sa hlea man ro poti senem le bok ani November sam ni somni phat khan Play Store fitness apps te QR code te PDF scanning nale cryptocurrency apps le man siam maya hemi mang hian banking trojan dropper antia virus chi khatlom deuh mai an the dara kha apui le maya me sang ni somni pathum khan third party cloud service te wagin Play Store mangtu millions a lai data ruk chu ani poka abik takin Play Store hey fitness apps kan hanti te QR code te phei hi chu alar QR code olsam tar han siam dan mai chi te kha a om veya online mang te point tin kan document PDF han scan mai the kan du thina khatia khan abik takin kan film khur lo chuan he ho hian kan document kan han scana PDF te pon kan han scana QR code te kan han scan khan kha file khan virus kha lo da ve thina ni chu a hlom maya te chuan nikum ito mayang hei tuna hian Mars sang ni som ni le panga ania Mars ni khat nikum mei sang ni som ni pali khan internet banking document poi mo ruk chuana ta an siam malware le adware the dharma anat sa banking trojan anti chu apps som kwa ayatama mu chuani tlat mai ni mi rang mak ta doi 5.5 ten an lo installment le khala asam chu Play Store apps om hi kan hriat tur poi mo de wa chu apps tam tak hi him lawani chu ti rual ro chuan apps trend khat apps tam zok iti mayang paid version te oma subscribe ngai chi te oma heng te hi chu him thunga tuna kan han soi mek ang chi ho hi apps himlo kan tiang chi ho kha anni heng apps mang hian Europe US UK le Asia financial institution ranga virus te theder ani bok ani bank rang application zaruk sumnga user ID le password ruk chua aria empang hian October sang ni somni pali khan Play Store apps virus lom ta om te mu chu ani le boka hetian man mu chu hian an pai ngal fat zela amaro chu makta doi riat lai mai ten an lo download man le tho to ani September sang ni somni pali khan man rang aruka minlo man ruk sak thei tura an siam necro malware antia chuan camera uta camera apps te adam te hmangin device man ro rang million som phat lai a chok hoi to bokani November sang ni somni pali khan makafe chuan virus lom tak the dana apps som pangalai mu chu boka kan hriat ang khan makafe hi khovela antivirus lar tak ani heng apps te hi voi makta duai riat lai mai download ani to poka heng te hian banking le financial an target bera loan i dom tak mangin mian thlema
loan pek chu soilo an document poimo an ruk chu sak thung ani sum thahnem tak an khoi chin pen sak boka kan riat ang khan hei July sangti somni pakhat atangte sangti somni pathum sangti somni pali kumin sangti somni panga chho thleng hian i Play Store a hian virus lom tak tak hi an lo da na samaya abik takin nikum sangti somni pali kuma khan virus lom tak tak mu chua ani heng virus te hian abik takin financial transaction te atibuaya kan bank user ID le password te min lo ruk sak bok thrin ani ole hetiang taka hlom ani taka chuan keini abik takin miso society a po online payment te kan lo war so to tin en kim mai hi thil poimo tam taka hi phone ate kan lo da to kan phone hi so en khan Android operating system ani Play Store fikani software te po phone thar kan le hian Play Store atangin an lo download man thei sai nan lo da thina chu wang chon lo thei lon Play Store kan mang si film khur lo ta wanga nol mo thei ani si lawa chu wang chuan film khur ta kan man te po atu lo me kan film khur na tur lamsar zualte hantar le ang le sok te tun la ya banking atante sarkar sumdang le ko khan thlengin abikin hei office ate chuan attendance te po computer emo hmangin hei kan han la to fingerprint mangte facial recognition mangte kan la tin file te po e-file kan tia office engama sa ta chuan software hmangin file hi kan khoi to tin chu baka confidential document te le poisa hanin thon ko lante kan hmang na sa mai to kan hmang war zela kan la hmang war zel don bok ni in alanga kan film khur lo wangin keima ni chu baka midang ten an tur thei to tlat mai hei hi kan fiata poimo le maya nangma khan ilo tur ani chuan nangma chau ani chuan thu khana lania amaro chu i film khur lo wanga midagin an tor ve kher ero khachu boina tham kha athling ve tlat maya chu wang chu film khur takin Play Store hi kan mananga ya apps developer hemi software siam tu te le permission le user review te hi download mai uluk ta kan Chhiar tul le maya regular ta ka apps le operating system update le antivirus application thatak pakhatal kan phone kan install hi do thu samani him le him lo hi kan ngai poi mo tul le maya himani ti kan create chen lo video mo thala ke mo software idom tak tak bon se abikin game sang si phe chu download lo hi tra ani ole abik takin hei software chukan fria mobile kan da fer fur to maya mobile apps kan ti ho he Play Store atangin kan download free nani Play Store atanga I download don khan han entala khata khan permission te alo omanga tin developer te lo omanga tin user review kan tia amang tu tena comment an pe ka hi za chu diklo ma sai hi tangkai maya hengte hi Chhiar tha entinan software trend khati lo download ta khai software trend khat khan I phone a khan enge moron phut let kha ani thin kha a thonai mana wang khan a thon ngot kha chodan phan tir bik lo chati hre to rania enge mo thil kha anram phut let vetlat mai ni abik takin data tle ma jong tal khan phut let thin ta kha kan phut let han permission hi anon dil thina khata khan abik takin camera te microphone te I gallery te khatiang ang storage ang chi te chi rang kha anon phut ta kha software ne na in mil lo lutuk mai ron phut kha chuan install lo kha ahim dom tin ani chu kan fria ta tha tin Google Play Store hi za chon him lo ma sela pangai taka software kan man thanang chi ahim kan tiang chi te kan mani chu ahim ma entinan WhatsApp te po Play Store tanga install kham te kha enga tinge kan du kher kan ti chan chu hey Play Store hi chuan en kim mai hi anron verify non filter tra ma chu wang chuan anazong ang chi tam lutuk kan fria sa ngoi ang chi kan install kan lo ti suala ni hi chuan thur han ni sela apoimo chin file him chin hi chu aum ve kham ho kha uluk takin anron update ve thin ta ni khatiang ang kha
mi then kha chung kan lo du tok lo thina hi mi aya engemaw bik nei du wangte nge nia kan kut hlei wangte nge kan thil du kha adang lam nge ti chu a hriat lawa entenan apk file kan tia hemi a software ang che ho hemi hi a bik takin hei kan hriat ang khan install na kan hi om ve ta ni play store ni lo hi kha ang chi ho kha him lo kha om thrin ta ni kha ti ang chi anga khan a then te phe hi chu kan android te po root alo ngai thrin ta ni root om je chu phone ina permission min ron pek bak permission va pek tir na kha ni deu gera om je chu security alo nei ve te pal sang tir thai ang chi ho kha ania khata khan hei mod version hi tam tak hi a om ve ni WhatsApp te po version tu na kan nei bak chi version rang a oma khatiang bo khan games te po om ta ni khatiang chi ho kha a him lo thrin ta ni bik takin TikTok kan heng tiang chi te hei Roblox ang chi te thil rang atam maya hetiang a hian a him le him lo po kha verified hei tak po ni lawa khang ho kha a apk file kan tia a software file kha kan han download ve po pa phone kan han install thin khan phone hian adik tak hi chuan warning hi min ron pe thina idu em du la bem ti te engkim hi kan permission hi aron ti thina heng te po hi Chhiar liam mai pon lo Chhiar mi lawa kan lo okay pop khan harsatna khat phone khan om thaya hemi ko mai chon kan film khur chu thalein ka fia ole atop lam lo thai do ni la soi tur tam tak chu om na chungin Google Play Store hi mi film khur lo tan a him lo le mi film khur tak tan ero chuan a hlom lo ni Play Store software a hian ads atam ma hi chu kan fria heng te hi virus the dar na ni wangin a the ram chuan advertisement ads tel lo license le paid version moila a thokop mai heta hian a then hi chu man ta chu to mana a then hi chu atlam pui thuin software ko bon te chu aman pho he to lem lawa a then te pe hi chu cheng za atanga sang khating kar te ni ya aman hi tlom tak tak hi om ve nia kha lo le sak ve mai kha a tha a le thu kan tam chuan an ron develop thale chel do na hei abik takin kan number save lo te na min ron call an ming te kan lo khria theina true caller an chi te po atam mai mi hian kan duwa heng te po hi true caller te kan hmang ni chuan license version hi mang thei ram mila heng ba ka hian photo editor kan tia thalak chei moi na te mail mai hanin edit na ti kan ur ma heng ang chi te ate hian virus e tam ti khriat tur heng te po hi film kur ta kan man anga ya tin QR code scanner te po hi tam tak awma virus te po hi heng ho tang hin atama kan phone a hian tunglai smartphone tha chuan kan camera tang hian askan thei to a heng te hi kan man thiam ram te po tha QR code scanner lo download ta khata khan virus lo sia enga mo chen khami kha iman nuwa software kha lo boi thei ta ni khatiang bok khan webcam kan ti te abikin hei kan hriat tur chu mobile apps tang kai le poimo tak ang chi a hian virus atam ti hriat tur virus kan phone a lo om ta kha virus pai na tur ta han antivirus kan song thri ta heng antivirus te po hi paid version ani lo chuan virus an kai thawania enga mo chen chu I phone a khana ros kan nga ma sei saron ti chu ka ma chumi chu remove ani chumi chu aron ti kha a remove ta takan ti kan thechong lo ti khan advertisement ri tak arong kalanga countdown 20 19 18 ti khanarong countdown na zero thengin khat lying kara khan eng ange I data ruk chua kan threlawani chu wang chuan kan film khur anaya apoi mo anga hi chu subscribe hi do thu samani regular takin kan mobile apps le kan android hi kan update tur ni antivirus thatak pakhatal hi chu install ila do thu samani ole soitur tam tak su oma Google Play Store hi za na himlo ti hi ria ila kan film khur lo page on kan han ena kan du zong eng mote kan install pop page on a himlo le ani chu ti ro chuan kan film khura kan phone a kan install te hi kan mong trangkai pui lem lo chu pai mai kan trangkai pui chau phone a ta te hi in ti hu tai la tin Play Store a thil thar alo oma install kan du chuan uluk takin enila khata khan
a hi ma kan ria ta ka install mai tur ani khatiang anga kan ti thei kha chuan Google Play Store hi a hlom mi alawa ole soi tur tam ta ko ma khati chin kha tuna chuan kan han tar lang phot don ya in zawaya chunga lom thu kan soye Google Play Store him takin lo mangla i phone le nangma lo him chho zelang che